Welcome to PC Shah's channel. Thingsei rama ka pu tawn, ziaktu John Bull Ralte. Remchan zawkna avangin a khua leh hmingte hi a nihna ang kel kelin rawn tarlang ta lo mai ila. Chutih rualin he ram ka pu thil tawnna ram hi thingsei ram ngei a ni tih erawh min hriatsak dawn nia. Ka pu thil tawn ngei ama sawi angin han sawi ta ila. Kum khat chu kan VC ten lo atan thingsei ram then tum a, ka phur lem lo hle mai. A chhan pawh hla ve em a tin a ni. Hnathawh hah tawh lama hawna thui deuh kal ngai hi chu a ninawm ve hrim hrim a, ram riah reng la ninawm si. Mahse kum lama phan chang deuh tawh ho chuan a ram a la that em avang leh sa pel tur te la tam bawk nen nei an chak thu pawn sawi ve map map hlawm bawk. Tun hma deuh khan helai ram Thingsei ram ngeiah hian mnf sipai te leh vai sipai ho khan lo inkap chiam tawh thin a, mnf sipai lam thi te kha Thingsei mualah hian an phum hlawm nghe nghe ni. A ni tak a, helai ram hi kan pi leh pu tang tawh khan sawi sep sep te pawh awm leh nawk thin. Sapela ram vak mite pawn helai ram hi chu sa la tam em avang hian an luh chhuah ve chawk reng a, kut beng hian an haw ngai meuh lo. Kut bengin an haw ngai lo ang bawk hian thil mak pui pui tawn nei, sawi tur nei pawn awm nawk bawk. Tuna ka rawn sawi tur pawh hi ka pu ten tun hmaa helai ram lo atan an neih laia a ram riahna ama tawn ngei ka u hnena sawi ka uin min hrilh leh dan ka rawn sawi chhawng ve leh dawn a ni. Ka pu sawi angin sawi ta mai la. Thawhtan ni tu ka lo ni a, Information Centre atangin kan tlangau pafiamthu duh deuh chuan in tin atanga fehkawng sa ta hnatlang turin mipa awm tawh phawt chu hnatlanna ah kal ngei tur thu rawn puang lauh lauh a. Ka la tho lo va, tlangau thawm ka han hriat chuan ka phur fahran lo hle mai a, mahse kan lo neih tur ka pa number pawh vel enfiah pah chuan ka kal ngei a ngai dawn si. Ka zi mar ṭuah ṭuah a, chutah ka nu chuan, Bawiha, lo tho tawh teh u, hnatlan te ngaih kha, tlai bik a inṭang leng e, tih pah hian a rawn au lang lang a. Tukṭhuan te kan ei kham hnu chuan thingsei lam pan tur chuan inghahkhawmna hmun an sawi. Pu Muana kawtkai lam pan chuan ka silai iuti tual chher nen ngat chuan ka inpu chhuak ta chhat chhat a. Mi huaisen tia sawi tur chu ka ni hauh lo vang a, mahse keimah tawkah inla pa ve tak lo em em nei lo ka ni ve ni. Kan ri tur te nen kan lo chinah zel perh te khamin chutia kan buai zawh meuh chuan chawhnu her bawi a lo ni tawh. Haw nghal tum ka ni lo bawk a, ka hmanhmawh lem lo. Thingsei ram pal tlang hian tuirial kawngah sihpui huan zau tak mai, balhla te leh serthlum, sertawk, kawl thei tih ang reng thei huan kan nei a. Zan lamah balhla tlan zaw buang chan pah tuma kal ka ni. Chutia kan lo tur theuhah perh te kan siam zawh chuan kan huan lam pan chuan kal mai ka han tum a. Kan lo tur mual ka pel fel awr tihah chuan sahnu thar lam deuh mai, sai hnap thleng ram lam pana hnu chiar dup mai chu ka hmu ta a. Sai hnap thleng ram hi Thingsei ram leh kan Sihpui huan inkara ram pharh duai mai hmun rem lem lo tak a ni a, nikum lawk khan lo atan an ṭheh nghe nghe. Sahnu chu chhui pah zel chuan muang changin ka kal bek bek a, khatia hnu chiar dep dup a hnu pawh la hnawng hlap kha chu thui a la kal ka ring lo va, mahse chhui chhuah reng reng a awm lo. Tlai lam ni tlak dawn awm velah chuan mak tak mai hian sai hnap thleng ramah lut loin kawng thlang chin awm zelah hian a hnu chu kal zelin kan huan lama lut ta tlat mai. Kan thlai eng ilo vel tlan a tum a nih ka ring a, ka phur ruh ang reng hle. Kan sihpui huan hi kan khua atanga kilometer li vel a hla a ni. Chutia ka hnuchhui kan huan lama kal takah chuan ngaihtha deuh hian kan huan thlamah ka chaw ṭhing bawk te in ei puarin thlam leikaah chuan ka han dak vang vang a. Chutah huan mawng lam deuha kan balhla kung che luih luih ṭhin chuan ka mit a la kher mai. Ehiau, zanin chu ka van nei dawn e. Ti rilruin ka silai te ka en fel vat vat a, balhla hmun lam pan chuan ka chhuak zui ta a. Ka hnaih hle tawh tihah chuan balhla kung che luih luih thin chu a che leh ta reng reng lo. Min hmu hman a mawn le aw ti nauh nauh pah chuan a lo chhuah leh tho ringin Balhla kung bula chahna ka siam sa chu thawm tha mawlh mawlhin ka chang ta ran a. Chutia thawm pawh chhuah tha ngam lova ka awm lai chuan ka thlang lamah hian thawm ri rek ka hria a, ka silai lek kawh vatin mit khap lek lo chuan balhla kung leh chheh vel chu ka en kual reng a. Chutia balhla kung ka en ngar ngar lai chuan ka rin loh lam lutuk ka chhak lam atang chuan ka u fapa aw ngei mai hian fi em em hian ka pute a rawn ti phut mai a, ka phu nasal tuk chu ka silai ka thlauh ṭhelh a ni. Chhak lam chu hawi vatin ka en ran a, rei tak ka nghah vang vang pawh chuan thawm dang engmah ka hre zui ta lo. Ka u fapa hi ni hnih kal ta tang khan a khawsik a reh hlei thei reng reng lo mai a, ka rilru ti nuam thei ta hauh lo. Kei rui lo hai lo ta na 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 chuan ka aw hriat kha ka beng chhe ri ni lo tih ka hai mawlh si lo. Ka ngaihtuahna vak vel chuan kan pi pu ten dam lo na tak te hi an chahthlak hma hian an thla hi vak vel thin a, an thian tha, an laina hnai ten tlawh kual ve thin a ni tih thu te chu ka ngaihtuah nasa ta mai a, lung ni lo deuh hian ka sachan pawh ngaihven zui ta lo chuan kan in lam pan chuan ka haw zui ta nal nal a ni. Hemi zan hian kan nava chu a khawsik a lo sang em em mai hi lo ni a, kan heltua karpu David-a chu ko vatin an lo inchhan thei hram a ni. Kar a vei leh meuh chuan pa tam zawk te chu lo vat turin ram lam an inphur lut chur chur mek a, kei pawh ka pa nen kan lo vahna tur lam pan chuan kan liam ve zui ta chhat chhat a ni. Kan ri tur Pu Mawia te nen buk inṭawmin kan riak tlang a, ka phur loh ang ai chuan nuam ka ti ta viau mai. Chhan awm lo hian ka phur chawp chilh em em mai a, hetia ka phur chiamna chhan hi chu eng dang vang ni thei hian ka hre ta lo. Kan rual u zawk ten thil tihna ah reng reng helhhawlh lutuk hi thil tha lo hian a zui duh chawk a ni an ti ang deuh hian. Kei pawh ka thil tawn tur mak leh hlauhawm, ṭihbaih awm zet zet ho hian min lo hmuh avang a ni ta ve ang. Tu fa lu bawk hriat mah va ni suh teh chai chuan. Ka pa nen nili dawn kan vah hnu chuan kan ban tam vak tawh lo. Huan enkawl tel tur kan nei avang chuan hma pawh la zau vak thei niin kan inhre lo a ni. Kan riah lu tanga nilina tlaiah hian kan bang hma deuh va, va hrit thlawk lai eng ilo vel chang turin kan lo mawng hnah thial hmun lam pan chuan ka UT nen ka inpu chhuak ve leh ta a. Chutia ka kal chu ka piah mual Pu Mawi te vah loh lam mual atang hian eng sa nge mawni hi hram rai rai reng a. A hram dan a dangdai em avang chuan khatiang tlai ni tlak hnu lam tawhah chuan ri ngaihnawm tak a ni lem lo. Ka vah tumna mual ka thlen chuan ka ding vang vang a. Tuibur hmuam dah awm velah chuan ka piah hnah khar buk zawn velah hian va hrit ni ngei hian ka hria, a thlawk ri ta phur phur mai a. Ka silai ka en fel a, ka veh phei ta tham tham a. Ka torch light sel thum ngei mai. A hun lai na nana chuan eng pap pap tak a ni. Hnah khar bul vel chu ka en phei a, hnah khar zar hniam deuh va va hrit lo fu vang chu ka hmu ta. Ka hmeh en seh kawh in sai ngar ngar a tin pah chuan ka kap ta. Ka silai puak dur tura ka ngaih chu khep a tia puak zawi ta kher mai. Kan en chiang a, a tho kep a lo tla daih chu niin. Thawm dim leh hmanhmawh takin tho kep bel tha sawk sawkin kah leh mai ka tum a. Mahse vahrit chu ka hmu zo ta hauh lo. Thlawk sawn ni se, a thla zap ri ka hre ngei awm si a, thawm awm hauh lo a bo teh ngawt chu ka ui ang reng hle mai. Chutah thawk leh khata fukna zar a ler lam chu rawn che hlaih a, rang taka kan en chho chu pitar hmel chhe em em mai, samkir leh bal deuh zang kul dun mai hi a zarah chuan a lo thu a, a taksa hma lam hawi si hian a lu chauh ka lam her hian min lo melh kur mai nih chu. Chutah aw cheng deuh hian ka fate min thah sak i tum a maw, ka zuah bik lo ang che a la rawn ti zui. Ka tha sai ngar ngar tawh mai a, tlan chhe tur pawn chakna ka nei tawh lo a ni ber. Ka khur der der ringawt mai a ni. A ni thei ngangin ka hre lo va, ka light chuan kan en leh hram pek a. Chutah ka rin loh lutuk maiin light ka on chiah chu kha pitar ngei mai kha thing ler atang chuan lei chhuah zut zut pah hian a bawk vak zawng hian ka lam panin a rawn kal ta mai. Ka silai lek vatin ka kap thawr mai a, chutah le rap awm leh aw cheng deuh deuh hian a rak ta nawk nawk mai a, thisen thang leh uih deuh hian min la rawn theh vak vak zui. Ka ding lam sir chu ri thlawpin a rawn zuang thla ni ngei ang, ka tan pawh tawm sen reng chi ni lo tih hriain ka light chuan ka va en leh a. Hnahthial hung kar atang chuan a lu chauh lang hian min rawn nuih vur vur a nih chu. Ka en reng lai chuan zawi muang a rawn che hrut hrut in a ke chu nghawng tawn tawn ah bat liam in a kut a inbeng kang ur ur in min nuih thu a, ka lam a rawn pan ta. Ka bula thingbung chu lain ka vawm vak mai a, chutah ring em em a nui uar uar pah hian ka bul vela thingkung ah chuan a rawn ban phei zawt zawt. Ka chung zawn chiah thingkak ah rawn thu thut in amah in a phun mual mual a, a ri leh nawk nawk thin. Ka han en leh nak chuan ama kaw chhung ngei mai chu lo hai nih chu. A ril te chu keng uai duah duah in a keih mial mial thin a, tui tih hmel tak hian a la tep chuap chuap zui. Ka en reng lai chuan ka hmai bul chetah chuan min rawn melh thut in a ril tep chuap chuap pah chuan ka beng bul te chu rawn hnim leh thut thut a. Chutah ka mitah tak enin a nui vur vur mai a, zun ka cheh huh dup nghe nghe ni. Hetih lai hian nikhua chu ka hria, che thei ka awm tawh lo a ni ber, ka tha thum zo vek tawh a ni, ka khur der der tih mai loh chu. Chutia min en reng lai chuan nui uar uar pah hian zawi muangin a tawlh hret hret a, a kal bo ta daih a. Ka silai chhar vatin a mu ka thun leh sawk sawk a, rang tak maiin kan buk lam pan chuan ka chhuak chho zui ve ta nal nal a. Kan buk ka thlen chuan ka pa te ho chuan min lo chhawn vatin beisei nei tak hian min lo thlir thap a. A ni tak a, silai kha ka kap puak ve ngei kha a ni a, mahse sa ni lovin pitar zawk ka kap ta hlauh mai kha a ni. Chutah ka pa hmel chu inthlak thutin, Mama nga tinge ni ngai, i hmel te chu va dang em em ve, tih pah chuan min rawn pan vat a, thil tha lo tak ka tawng a ni tih hrethiam mai. Ka khua chu sik zui bawk a, ka tlun hial a ni. Chutia kan insawng bawl zawh chuan kan buk pawn lam ri leh rak thin hi ka hria a, midang chuan hre ve awm pawn an lang lo. Chutianga ri leh rak thin chu mihring thawm ang riau hian ka hria a, thei leh thei lo chuan buk kawngka lam chu ka va melh a. Buk kawngka atang chuan kha Peter khan min lo en reng chu niin min nuih vur vur pah hian a pum chu hai nawk nawk a, a chuap ni maiin ka hria. A la lawk a, a keih ta hmiah hmiah mai a. Chutah ngaihthat hmel deuh hian nuih pahin min la bai bai ta ang deuh deuh va. Ka leng vak vak a, ka pa muzal chu rawn zi ṭuah ṭuahin thlanfimin min bual huh zuih chu rawn hru mawlh mawlh a. Hrilhhran pa ngai lo, ka awm dan chu a mitmengah hrethiam mai a, zankhuain mu loin ka bulah meng tlaivar ta a ni. A tuk khua lo var a, hnathawk zui chi zia zang ka ni lo va. Ka chanchin chuan kan ri te ho beng lo thlengin ka pa chu kan vah hma bak te zawt zung zungin mi sawm dawn laiin lo thawk chhuak a. Kan vah bak chu kar lovah ka pa chu nawn vah zawh pui ta thuai a, ri te ho chu fel ka ti khawp mai. Chutih rual chuan kei ka thil tawn teh nuai avang chuan mu leh mal ka nei thei meuh lo va, mipa fa kei inti ve thin hetia kan awm hnu hnu mai chu zahthlak ka ti hle nghe nghe, mahse tih theih ka nei mawlh si lo. Chutia kan ri ten min vah zawh sak takah chuan ka pa chuan chawfak khamah khaw lam panin min chhawm haw ta bek bek a, heta tang hian kan lo hi ka kal ngai ta miah lo a ni. Thingsei ram neih kum hian lo thlawh leh buh lak lai ramriak ho pawhin sawi tur an nei zut nghe nghe a. Ka pa ngei pawh hian sawi lem lo mah se, mi ka atanga ka hriat dan chuan thlam sawi tih te, an tui chawina ah sih huai ho in an lo ti buai tih te, mangkhawngin sazu del apianga sazu lu lo bo ziah thu te, Eng emaw sawi sep sep chu tawng nual a ni. Kei ngei pawhin kan vah lai atanga ka tawn tawh vang chuan hriat chian ka chak zawk zawk lem lo bawk a, ka zawt duh ta bik lo a ni, tiin ka pu chuan a sawi.